ram huai ne na in ton na ziak tu moya linux kapi nama thil ton ngei min hrilania ko menge mozat tiam to ma se tarlan lawa bo pil mai tur hi ka ui dewa ka han tar lang ve hrim hrimange kapi hi mi zo nu ve ren ron tak mai ania nu zai dam tak ni ma se a tul na hun le huna chuan kol rong ve tak po ani kan ti thei ome a pasal hian a boral san ma a ti chuan a fa te chu a tul puita ani mei thai mai ani awangin mi patho ang tho tak bor bor chang po anei tam hle ome hei wang po hi ani ma na a tuar chel em maya sapui ram le ram huai omna nia an soite po ma ni chawa pal chuak ngam ngat zelania eng kima pathian ring tlat chi ani awang hian arin pathian chuan aveng ni in alanga a huai sen pha hle bokani athil ton mak tak maya sei chu ngai thla ka nom deuh zawk nan ama atong tu kapi soidanin karon soi to mayang akum tak hriat a har to a pol tlak nu ania tum khat chu kan chul vela bato te chu vok cho atan zon kho mai tumin kan chul fan chu katuma kan chul omna hi kho atang po a hlave tham tak mai mau phir ram anti hmuna omania ma ni chawa kalmai chu are po are viau karingani tin heti hun lai hi chuan sapui le ram huai ti angreng hi soyela tam viau maya ma se pathian zara hlona em ka nei ran ngai lo then khat phei chuan at huai ani nakina arwang mu lovin alat lo hlum mai don ani hi temin ti fo thina adik po adik mai theye pathian thu ani mai ka ti mai thina ni chang chenu ti taka mi nu khoya ka chuak ve rak raka kan chul ka thleng chu alo ram rip rep to a thlam te po chu a hun laia kan chei hnum vei thin nen tuna chuan sazu te tual lian hmun pui an lo chang zo to a ti chuan muang chang lo chuan vok chodol chu ka vai khom tran ta nga la rin ai tak chuan alo wang phian le nga la ka du khop po mu zo lo chuan kan ri te chul lama zon pel tur chuan ka pheita a kan chula ai ngot chuan a om po alo om phian zoka ka vai mopa chutia chulkara ka kun zau ka handing chuak chu ka chak wau chin le chin lo lungchunga chuan mi pakhat vai bel pet khulut mai hian min lo thli reng chu ka muta thut maya kan ripa chal zinga ani ka ringa en po en lo chuan ka bezui lunga min chan mai si lawa chuan ka han thlek le a min lo la thlir vung ringota mak chu ka ti dewa ma se ka tong a hre thei lo ani chu ka ring ve maya kan thlek ngial po chuan min muam po chuan a om chuang mi lo mai chu makati in ka hlau ru dewa ka kun le zok chung chuan alo bo man dai mai ani ka han hoi kola mu tur reng a om zui talawa waw lama arel bo ani chu ka ring le maya ka du to ka mu nu chuan thlai om ang vai khom tur a om takin ti in tlak lampang pera an thlai mun lam chu ka pansan ta zo ka ni mualdung ka han chuang chuaka an thlai mun po alang thei to a rin leu deuh main thlai ra te chu nu pakhat hian apon fen chu choin alo malmol mai ni in an ni nu pa hi ngoi rengin an lo kal ve reng ani hi ma ni chawa ho ai chuan ti in po thlak chu ka tuma thlai mun ka thlen thlak chuan chu nu chu ka mu zo ta reng lo maya anei tu nu amo min ti anga min za dewanga abiru aniang ka ti a ka ko vaka thlai kung hnuai le hnim pik kar vel te chu ka bi duka ka mu zo mi lo maya mak chu ka ti dewa lo ero ka hlau mi lo thung thlai kunga te chuan a lo na hnu mathar le a chet vel na tur po mu tur a om ai lo thlai ra te kha amal ve mol boxi a mak ka ti ta dewa ka chet na hnu ma ero alang chiang thei fu si a nuam lo chu ka ti ton hle maya ompo omrei du talo chuan wauluya chuan ai te khor san dei katuma chuti lai chuan niak danglam tak mai mihring pang ai ke tiat vel tur si ding di hlipa kal ni om tak
aki artui lang mi lo chu chiang em hian ka kalna lam tura chuan akal chho ka hmuta a atira khan ka hmumia si lawa atira lo om chu ni sela a chet na ka thi thlai lai po khan ka hmu mai mi lawang niak bung chu ka zo chho zui zuya thui ka zo chho ma chuan korte lama chuan ka pension ta zo ka ai te chu ka khor chho zela kami hmu te chu mihring an ni chu ka ring lo tula lo na chuan min ron man ve ta tak taka man mo takin kong ka chuak chowa min zui tlat ni in ka hria a ka pe na piang in hnunglam chu ka hoi cham chi tamaya engma phei chu ka hmu zui to lawani in ka thlena ka thil hmu te ka han sei chuan ram huai chi khat chomani yang chom te hian ke artuan nei ngai lo ani anti a ka hlau na po ala re hlei theilo ka thawa hian min man tlat maya rei tak chung chu ma nia chhuwa ka hre pha hial ani ole tun tumatan chuan heti china hian kan du tok le ri photanga a aya ngai nom jok ron ti chhuwa kan tum zel don ani min la subscribe ve lo ani chuan khongai in min subscribe turin ka ngen che tin video te hi like a comment a min share sak turin ka som tak meu bok che ani